part masalam pangan thirlet chuan strek city sipai tam tak le Yuhao te chuan dong yang city churunin achan berpo dong yang city hi weapon le soul guiding detection sol tu la hi chuan in beina chuan evil grandson master pani thot churon inlanin boina po chu pung zela ma se Yuhao le a thian de than ho na zara chung evil son master te po chu har save tak chung chuan an tlom theya chung evil son master te singa mi Merix wal dualo ability chunga chuan tui puilam panga cheng chi sol bis tam tak mai chuan tanga chung zinga chuan sea princess fanudu lai mermaid princess po chu omin chung sol tang zong zong tui puilam panga cheng chi te chu huai Yuhao chu na chhuwa zalen mai ba ka an tharau chu ati thiang hlim zui ngal vek ani kha huai Yuhao le then te chu ron langin huai Yuhao chuanin senior EQE khan anin beilain a sol power le a golden light tamang na sa a sol power recover chung ringot po hian hun rei taka du don ani chu wangin senior baby EQE hian venglim na momo ngei dona chu wangin spiral khat hian uluk takin EQE hi venglim se tha anga hanti a ama vek chuanin karin phak pakin dong yang city hian metal le weapon soul guiding detection sol tool engpo anei tha ani vek mai metal phei chu du ang tha la lak tur oma ngai dan ka nei tlet ki chuan hetiang kho pin dong yang city hian weapon metal engkim an nei tha ni a sanmun imperial chuan indo turin anin buat saina sa hle ni ina hriat boka tuna phei chuan indo turin an pe hial ania ka rin ni lo ti a chuta an hnung lampang tang chuan jiu chen chuanin huai Yuhao kha kan in beina khan in zirnan ka manga mak son to viau mai chu wangin nang nen hian in fiam chin hlek ka du ni a hanti a chuta Yuhao chuanin chutianga ma so nai nei ni chuan kalum pui hle mai che ma se tu na hre chuan ti tur poi mo tak mai kala nei a imi som na chu ka nar ni hri mai ro se ale peka kan la ti don ania a hanti a chuta wangdong ar chuanin Yuhao khoi e kal don lo ti a Yuhao chuanin tuifin ria ta lo ti wangdong ar chuan sea princess wangani em lo ti a Yuhao chuan tiang hian soya sea princess hi tuifin ria solbi sani a ril lampang thiam na nei ni in anni ang ril lampang thiam na nei solbi si an wang em a an ability po hi adang hle ti chuan ka spirit tool sol hi sea princess khan amamo ngei don ti khria a lo om don view ma se ka kal ngei ngai ni lo ti a chuta wangdong ar chuanin nang ma akal karem ti lo ikal don ani chuan keipo ine na chun karon kalve ang lo ti a ma se Yuhao chuna phal lo na sa ni tuifin ria solbis chungchang engma kan shelawa chu ba ka sanmun city le sea princess te in beidan ma sa tang khan sea princess mi le sa tuifin ria solbis te hian machine te hi an lo hoviu theisin lo ti a chuta u tong chuanin nangma in ka che tir theilo che chu ba ka lo omli tu ka lo ti Yuhao chuan u tong min ngai tu reng su hei hi en ro lo ti a skilled moi tak chu an chua sui ngal sat kumma sa a foot go tin a success ra min thlan lai khan skill pakhat chiani luin skill pani minute chi a skill pakhat na chu ghost carving devil blade chu me zeina na mang chi ni a skill pani nai ro in beina na tangkai snow go de lo lang sui ngal poka en cheina engkim chu en thak sui ngal vek Tradenen kha chuan ain ang lo naw om diu ani lo ti a mak chu an ti hlom hle ni chuta u tong chuan he ka dragon sword thil ti theina hian god power zuk luk pathuak tu a soitam wak phoka peilo I rual hin ka kalve don hi ani top mai lo ti a chuta Yuhao po chuan nil dan tur sha to bik lovin a to pa chuan an in zui chuak le tange nge ni kalpel nge na tura chuan engram sa eng solbis nge ti po shiat lo hi tam tak mai an lo oma u tong chuan huma sa zo ka tangin kan ma a solbis ki eng ang solbis nge ni ngai lo ti chu vele Yuhao chuan sea evil elephant te an ni mishing ta na lo om ani lovin ka sia kan kalpel mai don ni lo ti a ma se an rin lo diu tak mai chuan chung elephant te chuanin riring tak mai hi an lo chua chu ri chuan force na tak mai keng tel bok chu first chu na hle in
Yuhao le utong te po chuan sil chu an siam sui ngal zata ma se chu force chu an attack em awangin leilama an omwat ngai ni ti chu an hria a an sil chu thiat ngal watin nuai lampanga chuan an thlok thanga la Yuhao chuan a spiritual detection chu mang sui ngalin an tumna lai tur chu a zuk endik sui ngala leya chuan zuk tum thla in chung bis te po chu an lo tong ve the renga an bis ho tu pa ber chuan mishing te chu intivek tur ani ti in alo in show shana sa hle a chuta utong chuan boina du local kan ni lo min kaltir mai ru lo ti a ma se chung bis te hoi hera le chet phunga chuan kaltir chu an tum lo mel hle a Yuhao chuan amai mai chuan a bis zo kin chu tiang kho pa min chu ni chuan hei hian tem chin ula ti i bis te omna lama chuan tui chu a han ti phone a chung tui phone a siam te chu vur manga ti khang le in a han ti puak dura chung ringot po chu chung bis te tan chuan anali tuklat ti chuan Yuhao chuan chung bis ho tu pa hamrik chuan lak saka nang ni ho hian a them point min ti boil he ni chuan in nun na khana tur tuang ti in chu hamrik chu me ke saka ti chuan an ni po chu an kalbo ta ni ti chuan Yuhao le utong te chu long pakata hian ron lang le in Yuhao chuan teacher zuan in kan thil tong tur shelok nge ni he long keng tura min ti hi chu halom om khop mai han ti a chutia thamong le lungphang nei lawa longan chuang lai chuan an long chu lo ngingal dur dura reilo te a chuan sanga mui sum tak tak mai hi an lo lim hal puat puat mai an lo bum han shama Yuhao chu ni a si princess lan ramani hi mishing at saureng reng su ron ti a ti chuan a top le tari ni